Ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Thingtlang lo nei mi tan chuan thlam hi a pawimawh khawp mai a. Lo kan han hal a, thil dang kan tih hma hian thlam hi kan sa vat thin a. Tichuan thlam atangin kan hna tul anga te kha kan tawk thin a, a nuam bik em em a ni. Tihian riah theih turin thlam te kan sa a kuminah pawh chutiang chuanin thlam nuam tak atangin kan hna te kan thawk thin a. Thlam hi in ai mahin Lo nei mite chu kan awm tam zawk avangin uluk taka thlam hi sak thin tur a ni. Chutiang a nih loh chuan thlam hreawm deuh atanga hnathawh teng te hi a nuam lo thin a ni. Chuvangin thlam hi tha tak sak thin tur a ni. Thlama chetla lai leh hnathawk lai hlir leh ang aw. Maite mipa berin chutani siam suah suah dawn a hmarcha pui kha i rawn ah i rawh i la rawh a lo nih kha hei pi pi zovin mai an a hik dalh dalh bawk a chuan hei he lamah hian hei umm fanghma hmun tuih tuih. Tui ngang mai a maw heng te hi chuan helaiah hian bai a thlak tur kan la dah a thlai chi hrang hrang hei hei hi tur be hlawi rah a ni a maite bawrhsai a be te bean te an hlawm a ni hei an thur te an thur hnah te maw. Kan baibel kan baibel chhungah hian hei tuai tuai mau tuai kan thlak bawk a pawn lam pawn lam hi kan lak a hei thlam thlam varanda ah hian tui haw tur tur bawk a he lam khu lo lai thlai zam kan hmuh ho hi tawnghma vek a ni. Hei an thei it awm em em a ni. Ching it hi tiak hnem khawp mai a hei hmun hran hran ah lo chhungah hianin a awm chhuak deuh vek mai a maw hei ti hian a khat tawk hian tian an lo awm ve zeng zawng mai a hei hnim hlo hlo thlawh tu khawp mai hei hei pawh ching it a ni helaiah hian fanghma a rah a fanghma hi kan lo dawn a ni tunah. Thanghu te nih hi hei thanghu hmun thanghu hmun siam an tum a ni hei hei kan u ah hian thlam hi a sa nalh thlip thlep khawp mai a maw nuam ve tak chu ni thlam hi ramriah hi chak awm ngawih ngawih mai a ni maw hei tui lah tam a haw tur tur reng bawk a. Thlam chhung pawh thlai chi tin rengin a khat nuai mai a ni. nasa maw a bai tupa hi hei ka fak ve khawp mai bai thiam ber of the year. Nupui duh tak mai Zoe a rawn lang mek a ni. A then khan hmel that hmel te kha in lo tia a hmel lang rei lo lutuk a, a zia lo hle mai. An thil rawt vel pawh a tui hmel e. Maite te an la thlak zui leh nghal a e khai a ti ṭam thei lo mawle chaw lah a tui hmel ropui mai bawk si a ei chak awm hle mai ril a ti ṭam thei alawm. Tui a ni tui dawn a ni tawp mai ni maw. Mark Tafel-a mukbang pawh hmuhnawm khawp mai an thlir ve mah teh u. Ramchangah mukbang turin an la rawn chhawp chhuak ang. An chaw ei lai hmuhnawm khawp mai, a tui hmel ropui mai si a, an chawhmeh te hian en ula ei chak ve tak tak kha in awm nual dawn in ka hria. Thla tu nu a ri la tang ve ta tlat mai, hemi bak chu an chaw ei lai kan hmu zui thei dawn ta lo a ni. A ri la lo tang ve viau tawh aniang thla tu nu hi. Lo kan hmuh mek hi ka nau feli a ni a hmel kha kan hmu ve thei ta lo va khawp mai hei a hmel a lo lang ve lo a nih hi. Lo an thlawh mek hi thlai hmun a ni a buh te khat deuh deuhin an tuah a a karah hianin thlai an ching a ni kan lo sir maiah khan hianin Aizawl atangin ka u ten lo an rawn nei ve a an enkawl leh hlei thei si lova hei ka naute hian ka naute nupa hian an thlawh sak a vawiin ni lamah hei tuna kan hmuh lai mek hi ih Feli pasal Fela ve tho nia Feli leh Fela an ni lo thlawh rin aiin lo chak khawp mai a ni hi. Kolasib Britanni a nia, Kolasib lam atangin helamah an rawn la awm rih a, hian eh ka u te ho hi a hna chawlh chhung lawkin an rawn thlawh pui a, ni hi furniture lamah inhlawh thin a ni a, Aizawl lamah te inhlawh reng a, tunlai hian hna hi a awl a, tihian helamah. Hlo te hlo a thei thei hi hian hna hi a rawn thawk leh rin aiin hlo thlawh pawh a lo chak khawp mai. Tunlai chho hi fur ruah tui kan do kan dawng tha a, hlo te an an thang chak em em mai a, thlai pawh an ni tho mai a, keini pawh kan tul ve tan ta khawp mai a, an ni hi hei ti hian hnuhpui an la sual a, a then hi. Keini hi nupui chu kan zo tawh a, bul tan leh a ngai dawn a, hetiang vel chu kan ni a, thingtlang lam a lo nei thin te chuan kan hrethiam vekin a rinawm a, nupui kan han sual zo hi rei pawh awl hman lovin ruahtui te a tlak that chung chuanin kan tanna hmasa lampang kha thlawh a lo tul leh tawh thin a, chutiang chuanin kum tluanin. He hlauthloin kum tluan han ti ila vawi thum vel kha thlawh ih thin a ni a, August thla velah hian thar rang hi chu ih hlo kan thlo zo mai a, ih amaherawh chu buhpui te hi chu September ih thla vel bawrah te lo hi zawh thin a ni a, tiang vel chu a ni a, tichuan hei tuna kan hmuh lai mek hi ching it te a ni a. Hei ching it hmun Ih a nia kan lo vel bawrah pawh khan chingit an tam em em mai a, tiang vel chu ih a ni chingit teng te hi tui ve khawp mai a, a duh tan hi chuan kumin hi hring tang a nih avang hianin ih sazu an tam em em mai a, tunah pawh hianin fanghma vel pawh a rah a sen hi kan chang lawi lo a ni. An ei zel mai a, tur te pawh in chah uluk a ngai dawn khawp mai a, tin hei an buh te pawh hi lo ih seng theih dawn ta teh reng pawh ni se la, sazu avang hianin seng tur hi kan nei angem tih te pawh ngaihtuah tham a awm a, ram lamah sazu an awm hlei khawp mai a, chuvangin kumin chu lo neitute tan sazu hi a hnawksak hmel khawpin a lang ta a. Engtia tih chi nge ni dawn ni? A buaithlak dawn khawp mai a. Sazu te hianin buh te hi an heh em em mai a. An han vui tan tirah hianin a zar aw a vui tawp tawp te hian an han thlak a, a uiawm duh thin em em a ni. Tin sazu chang ni lo heng mau tam ah hianin ram ar te pawh an puang a, tin a ei chhetu rannung ei chhetu hrim hrim hi an puang nasa thin a, chumi a nih avang chuanin kumin hi mau tang ṭhing tang a nih avang hianin lo neitute pawh hlauthawng dep depin kan awm rih a ni tun dinhmunah hi chuan. Lo sul haw lo hun ta a, lo sul haw kan nu leh kan pa te hi kan tet lai chuan kan nghak hlel thin em em mai a, thui tak tak te hi feh kawngah kalin kan lo hmuak thin a, an phur te kan chhawk a, ipte pui te, kan pa te ipte pui te kan ah chhawk a, kan nu te phur te kan lo zi chhawk ve thin a ni. Umm ka channel te min lo hlut sak a, min lo thlir sak tu zawng zawng te chungah ka lawm a, video hmuhnawm tak tak te la rawn chhawp chhuah zel kan tum dawn nia, in za vaiin mangtha leh vek ule.